Vawksa rep kan rep zo chi a kan ti ngi o rep lai tha ka ring na lo in sa in cheng za vel nge neng le som nga chuang mo tui nai nia kan Vawksa rep hi mo tual Vawk ker kha kan repa tam lawa hai arun dala KEMAH kan repa ni o adu tan chuan leiva ta chiang kan set lo ka nge oi ko na tan ta chu kan chep lo kang o anang a in ang deuh tram khangai sia in ti som nga le pahnih vel ta in kan Vawksa rep hi mo tui khopang apatil lak tukin zinga po kan me tui rak tha veng chunga hian kan ra zo zel mo deliver chu kan thei lo nen lo lam thei lo cha Vawksa hi tun lai chu wanga chan chu MC hianin MC huam chunga kan oma wang hianin kho chunga tun ma a pahnih khat te sikul naupang admission tan tia lo in tuak ve thin ho khan an vul thei tak si lawa chuanin Vawksa hi awang topa buai thlak khop mai bazar sala ni se thiang lim lo kan she box si lawa mo kan lei thangam box si lawa ngai nam thlot lo ni so wang chuan kan Vawksa rep hi chu tui hnai tlang pui ani veng chung Vawk kan rep thina wangin mo veng chung sa khani wangin tui hnai ani o se hi chu ong rei le pek lawanga mo a hnunga min lo phone le thina boi thlak in thla ru nong thina ong to lo hian mo ti hianin ati le thau in pol zel hian tian ka thliar hranga mo chuwang chuan sa hi tui hnai thin em
Nó ngó rồi dầu trép cái dầu trép cái vẫn dấu tiểu tổ tập em hiện cái chép mò thì để thảo in polin cái chép dễ là nhị số tuy nói tốt còn vọc sạch thế thì hiện hay răng sari zelin kan sepa hay ati te ati cha te athau te hay chadeu lekhi ti hian kan ti ta tian anak thalai te chadeu lekhi kan ti thina kan hral ve the pa ngai zel ani tui nai khop mai rin ai takin lo she ve mai don nia Vawksa hi leitur hi awang to em chu wang chuan hei thadeu hlek tha khop mai tui nai khop mai kan nei tam lo ani khai avan tui don em lấy đủ turin chuan min lo ko langa in lo lei don nia kan na te kha kan lo hri lang chunga tui nai khop mai hei kan rep tui nai boka hei a thau tha anak thalai emong tam ti tel mi alo ni hei anak ti thalai te ni hi hei tui nai khop mai